Awle, tun tumah hian Pu Si Darkunga ziak ka vah vaihna ram tih kan ngaihthlak chhunzawm leh ang a. Bung sawmna atangin kan ngaithla ang. Bung sawmna, Vut aiah pangpar thi hrui. Kum 1967 a lo her chhuak a, kan nau Vanlalawmpuia neih buai avangin training loh ka dilna chu nie nakumah le min tihsak a. Mahse school hotu DIS, DEO a in an inthlak a, June 1967 ah chuan kal reng reng turin min ti lui ta a. Kum bul atangin an lo zir tawh a ni si a, kum chanve hnua han intirh khan awmzia a nei lo va, Kristian te huatna leh tih duhdahna avang chauh a nih ka ring. Min tirtu min tirtu pa Pu Pu Pukhana khan Assamese tawng a zir tur a ni a, a thiam rih si lo va, a fail hmingchhia ang a, A bei nawn tauh tau anga Kalaktang lama Pathian thu theh darh a tum chu a tih theih dawn loh a ni. Chu lovah pawh training zawhah chuan hmun dangah a kal daih anga heng lai naupangte hi a ti Kristian hman lovang a ti rilru a nih ngei ka ring a, phat rual lovin min nawr lui ta a. A nih leh ka pu, Ka lak tangah vai tawng thiam lo. Tumah hmelhriat leh thian awm lohna ram rilah hian ka chhungte han kalsan chu a tih chi dawn lo va. Shillong lamah dah chhoh min phalsak la, chawlh min pe rawh ka ti a. A lo rem ti hlauh mai a, Shillongah chuan mi in luah hawhin kan awm ta a. Hlawhin a daih duh lo hle mai. Ti e bil lah chu an ti tha duh si lo. A ta ro kan ring a, naupangin per hnih, puitlingin per thum kan ret a, a tih theih ve tho mai. A kham lo tan pawh kham ngei ngei tur a ni a, a bak a awm lo. Kan in kan indah fel hnu chuan Nagaram piah Tirap District Changlang khua training tur chuan ka kal ta a, chaw ei tur leina nei lo chu ril a ṭam duh hle. Mahse ṭhian hlui pakhatin a chhangpai a ṭa ro bawk min min tem tir ve a, a ṭa ro tui tui ṭum tak niin ka hria. Margherita ah ka chak lo lutuk luheia chauin buaipui ngaiin ka awm hial a, mahse a rei lova ka ṭha ve leh mai a. Dam takin changlang chu ka va thleng ve ta a, zirtirtu training ho chuan July thla a de ta bawk a, an zir tur chan ve lai an lo zo hman tawh a, tin huan neih vek tur a ni bawk a, huan thlai thar kha exam naah a tel leh nghal dawn a, ka thlen phei meuh chuan zik hlum te an lo hralh sup sup tawh a, an mai te a lo tai hman tawh a, A bul han tan ve dawn pawh ni ila December ah zawh tur a ni mai si a, a ngaihna a awm tawh lo va. Chu bakah huan chhung ram tha lai kha an lo thlang zo vek tawh a. Liandova ten a pumpui an chang kha ka inchan a, a ram chhe lai lei thil hmun zim te mai ka chang a, lung lung a chhe lek lek a ni. Zingah leh tlaiah pawh peih chuan thawh theih a lei tha sorkarin min pe teuh bawk a, ka han tan ve ta a. An ṭam bul bawk hian ka han tan ve a, a tha fu mai. Mahse a tlawm em em mai a, a vai pawh chuan hralh mah ila engmah a chhuak tham dawn si lo. A len tak tak hmain ka zuar a, par bawr leh mai zik hlum te ka ching leh ta a. Israel ram faktuten an sawi an sawi ang maiin ka huan chu a tha ta em em mai a. Ka feh apiang hian ka tawngtai hnan thin a, Lalpa, ka bei tlai si, i malsawmna ngawt lo chuan ka mualpho dawn chiang a ni, ka ti a. Ringtu awmchhun ka ni leh nghal a, ka hming a chhiat chuan Lalpa, i hming a chhe tel ngei dawn si, kan tan dun tak tak a ngai a nih hi, ka ti a. Ka bula mi ka ri te huan thlai chu a tha lo hle mai zawk a, ka ta kha an lo ru a, VLW hnenah hei ka ta an ti a, an ta hralhin an nin an lo hralh sak a. Mahse. an ti tam vak lo a ni ang e. Kum a han vei meuh chuan le Lalpa malsawmna chu mak tak maiin a lo lang a, cheng sawmriat lai ka hlawh chhuak a, zirtirtu hlawh cheng sawmruk ka tih tawh kha. Min hnaih ber pawhin cheng sawmnga chuang a hmu ve ta chauh va, Lalpa ringtute nih hi a va man hla tak em ka ti a. Lalpa hnenah lawmthu ka sawi a, chawimawina hming tarna thingphekah chuan kum sangkhat zakua 67 68 ka hming chu fiah takin an tar ve ta a. Kum kum tin a ti tha ber an chawimawi thin a ni. Lalpa hi a va tha em. Zirtirtu training na lamah thung chuan Assamese tawng vek hman a ni si a. Min zirtirtu thusawi chu pakhat mah ka hre ve si lo va, chuvangin Principal hnenah chuan pawna thut a, mahnia sap tawng bu chhiar awm an tih lo chhiar ve min phalsak turin ka dil a, min phalsak ta a. Kum tluanin lecture dawng ve lovin mahniin ka rin lai lai ka lo chhiar ve mawp mawp ringawt a. Kum a han tawp a, exam a han hun chuan Assamese tawnga ziah tur a ni a, Sap tawnga ziah ka dil leh a, min phalsak leh bawk a, Lalpa hi a lo va tha laileng tak em. Chutiangah pawh chuan a sang ber pakhatna ka la ni leh ta hlauh mai a. A huphurh awm ber practical naupang zirtir tak tak tur ka hma bak leh ta. Ka huphurh si, tawngtaiin Pathian ke bulah kun fo a ngai leh zual ta. Assamese tawng ngeia ziak leh zirtir tur a ni ta tlat mai le. Vawi khat mah Assamese tawngin ka la zirtir ngai si lo. Engtin nge ka tih ang aw ka ti a, Lalpan tih dan tur min hrilh leh ta. E pawl kan ti mai ang chu class one mipa naupang te te Assamese tawng ngeia zirtir ka tum thu kan hotu te ka hrilh ta a mak an ti a an nuih a za ringawt mai a ni. Ka class lak dawn zan chuan ka lo zir lawk a Assamese tawng balhla Tih chu zirtir ka tum a, an tawng chuan K leh L chauh a ni a. K hi Ko an ti a, L hi Lo an ti a. KL tih chu Kolo Kol tiin an chhiar hlauh thung. Ziak dan pawh ka lo zir lawk a, K leh L chauh na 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 chu ka thiam bel hman hle mai a. Balhla tak tak ka ak bawk a, saihlum hrual tur ang hlum ban chhiar chiar sa ka ak bawk a, ṭinin tui leh no ka khai bawk a, sikulah chuan ka kal ta a. Ka zirtir hun a lo thleng ve ta a le, thaw a sa duh kher mai. Ka hnungah min exam tute ka tihsual chang ranin an awm a, Director te, Principal te, Lecturer te, Education Secretary te, milian pui pui te pawh an ding reng mai bawk si. Minute 30 zirtir a ngai si, Lalpa hnenah ka rilruin ka inhlan reng bawk a. Ka han tan ta a, naupang ho chu ka balhla ah kha ka han hmuh a, hei hi enge ni ka ti a, balhla an ti a. Awle, balhla tihna KL Kolokol tih ziak leh chhiar an zir dawn a, kan zir zawh a, Hei hi kan ei nghal ang ka han ti chu an phur nasa khawp mai a. Tunah hei hlum hian balhla lem kan siam ang a, tunge siam nalh ber kan ti dawn a ni ka ti leh a. Awle awle an ti sap sap a, kan phur nasa ta mai a, ka hnunga lal ho pawh chu ka hre chang tawh bik lo va. Balhla lem siam chuan kan buai ta char char a, Darkar chanve khawh ralna kha ka ngaihtuah ber mai a, an siam lai te chuan kawlawkawl kan ti reng mai a, kan bel kan bel chiang kher mai. An siam zuah kut ka sil tir a, a mal malin enge i siam kha ka ti a, kawlawkawl an ti a, blackboard ah lian puiin KL kawlawkawl tih chu ka ziak leh a, an zung chala ka ziak chu Zul turin ka ti den den a, an intlan kual chhawk a, inziak thiam tawh em? ka ti leh a, chawk ka pe a, an inziah siak leh ta nak nak a, an bel ta hle tiin An lung lehkha ah ka ziah tir leh ta a, an bel hle mai a, Kawlawkawi tih na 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 chu kan bel ta hle mai a. A tawpah balhla chu kan ei ho leh dar dar a, darkar chanve chu chuti vel mai mai chuan kan hmang liam thei ta mai a. Ka han zawh fel chuan ka hnung lama director chuan sap tawngin, A va tha em, very good, a han ti ta mai a. Hall ah luh vek tur a ti a, kan lut ta vek mai a, min din tir a, hemi Di Lusai min ti a. Di Lusai tih dan a tha ber a, hetiang vek hian Arunachal rama zirtirtute hian tih tawh tur a ni, a han ti ta tlat mai a. Aw, a va mak thin em! Lalpa, ka tan i va tha em, belh tlak Lalpa i lo ni, ka ti a. Result pumpui a chhuah chuan Arunachal rama zirtirtu zawng zawnga ti tha ber Pakhatna nih lawmman cheng 150 pek tura thlan ka ni ta tlat mai. Zirtirtu hlawh let thum lai a nih chu. Tunlai kum 2009 ah chuan cheng 10,000 chuang fe a ni mahna. Assam rama Governor Advisor chuan thupek a chhuah a, he mi Dilusai hi 15 August, 1968 Independence Ni-ah Bawmdila Lamualah he lawmman hi mipui hmaah lo pe rawh u, a han ti leh ta nghal a. Bawrhsap chuan Governor hmingin chu lawmman chu min hlan a. Mizo dang min lawmpuitu tur awm ve se ka duh hle a. Mahse, ka Lalpa nen chauh kan dawng a ni. Ka vahvaihna ram, ka khualzinna ramah Lalpa chu ka lamah a tang zel a, lawm avangin ka biangah mittui a luang lo thei lo. Kan Lalpa hi a lo va belh tlak em? Misual berte pawh heti taka min tan tlat duh Pathian hi fakin awm rawh se. Rintlak Pathian kan nei e, i ring ngam ang u. Bung 11 na Mithi sahsawm thinna khaw lamah Zirtirtu training kan han zo ve chu ka awmna ngaiah emaw ka luh leh dawn ka ti a, mahse ram hran daih Dirangah min dah a, heng ho hian an mithi te chu luiah an phur chhuk a, a phurtu bik an awm a, hlawh an nei a, midang an kal lo va, a sat sawmtu tur pahnih chauh an kal a, an puithiam Buddha puithiam chuan hma a hruai a, kan kawtah chuan Tuirial tiat lai lui a luang a, a kamah chuan an chawl a, puithiam thuang zel chuan a lu an han tan hmawk mai a, a chhip samah an khai vu vu a, lungpui hnuaiah an dah rih a. Thingluangah chuan a taksa chu an sat chhum ta zel a, a then lui laiah an peih a, a then lui hnar lamah, a then a mawng lamah, Puithiam tiang zelin a taksa bung hrang hrang chu luipuiah chuan an paih darh ta vek a. Thih hnuah pawh sangha te chaw kan nih chuan kan pian leh pawhin mi ropui kan ni ang an ti deuh a ni awm e. Lenden ka hrat bawk a, chung lai hmunah te chuan sangha an tam duh khawp mai. Vawikhat chu zanah eng emaw hi lenin ka man a, sangha emaw tiin ka han thram a, ka han en chian chuan mihring thin hi a lo ni a, sangha pawh ka man tho va, kan ram kan ran doctor Khasipa pawhin sangha lian fe hi a lei a, a ril an han khei a, a chhungah chuan mihring zungchal bung hi a lo awm a, chuta chin chu an nu chuan sangha ei a duh ta lo va, Hmeichhe tan chuan a awm ka ti tho mai. Helai hmun velah hian an puja ropui thei hle mai a, a chang chuan mau phel hian selem an siam a, kawmawl dumin an khuh a, a chhungah patling pahnih a dokang turin an lut a, hruia chaihtu patling an awm bawk a, mipuiin kan zui nileng peih nia. Selemah kan chang a ni ber mai. Nutling patlingin nau paw chungin nilengin kan en a, kan hlimpui ve em em zu nia. Helai hmunah pawh hian ringtu pakhat mah an awm lo va, Pathian thu ka han theh darh vel chu an ngai thei leh lo va, min hrem dan tur ngawt. Lo melh ran tute an awm zel a. Vawikhat chu kan nuin nau a nei a, a tha lo hle a. Thi chhawngin damdawi inah a lum reng a, naupang an la te bawk si. Chawchhum leh chawpek leh naupang enkawl leh in lam tihfel nen chuan a nu pawh chu duh angin ka awmpui hman lo a. A chang chuan ni khaw hre loin a han awm thin a. Chutih lai denchhen chuan kan sikul hotupa chuan min hrem a lo chak a. Min transfer na thupek a han chhuah ta mauh mai a, kalh ngaihna reng reng a awm si lo. Mahse a thupekah chuan motor in ka kan hruai ang che u, Rupa khuaah pawh damdawi in a awm tho alawm a ti tlat mai a, kal ngei ngei tur a ni ta. Mel sawmriat lai tlangsang kham kar kawnga kal tur a ni a. Ka vah vaihna ramah hian hmelhriat, Laina leh Mizo an awm si lo. Ka tawp leh ta der mai. Mahse Lalpan rem fel takin a han ruat leh ta. Bawrhsap a lo kal hlauh a, kan CO Circle Officer inah a thleng a, ani chuan Bawrhsap chu a lo hrilh emaw ni dawn, Bawrhsap chuan min transfer chu awm a ti bik lo a ni ang. Kei leh kan sikul sap chu min ko a, I nupui chu tunah khawnge awm a ti a, damdawiinah ka ti a, sikul lam hotupa chu a en a, Darkunga hi a transfer order kha suit leh rawh, kum in chu hetah la awm rawh se, a ti ta hmiah mai a. Chu mai pawh ni lovin kum ruk ka awm ta hial a, Lalpa chu ka lama tang ni lo sela chuan ka chau tawh tur a ni a. Ka vahvaihna ramah hian ka Lalpa lo chu min tanpuitu an awm lo. Mite thinlunga thawk theitu Lalpa hi a va tha em? He dirang khuaah bawk hian kan naute a thi a, keimah ngeiin ka vui a ngai a, mahse Lalpan min thlamuan a, mualpho lovin tluang takin kan ti thei a, heng zawng zawngah hian Lalpa hmangaihna chu a va ropui em? Kei zawng rethei leh pachhe tak ka ni a, mahse Lalpan min ngaihtuah thin. Mang an laia tanpui vartu hnai reng a ni. Bung 12na Arunachal tih duhdahna karah Pathian thu hrilh darh zel chu a ruk hlei thei ta lova min hektu an awm zel a, Delhi lam lam te a zuk thleng hial a ni awm e. Report a kal reng avang chuan Bawmdila Bawrhsap pawh chuan a office ah min ko ta a. Chhandamna thu Doctor Wilson Uanga ziak ka lehlin chu an lo man a. Pathian thu theh darh tum chauh ni lovin China lam pawh a ruka kawp angin min lo hek a. Wilson Uang tih hming chu an ringhlel a lo ni a. Bawrhsap pawh chuan ka han hrilhfiah hnu chuan min chhuah leh ta mai a. Mahse district danga transfer tura tih ka ni ta tho va, mawn patawng ka zir te chu a tangkai lo zo vek dawn ta a ni. Bible emaw chhandamna lam thu emaw ziak ka tum chu mumang mai an chang leh zo ta. Kameng District atang chuan Siang District a bawr ram Adi an ti tawh a, lamah chuan min transfer ta daih mai a. Anni sakhua hi Mizo ang deuh maia ramhuai bia an ni ve a. Khawsak dan leh inchei danah phei chuan kan in ang zawk hle a. Kan Mizo sawrkar hnathawk milian ten Mizo puan te an lo uar tir a, kan in ang viau a, an khawpui a lawng a law atanga Meli vela hla Kabu Primary School-ah min dah a, Kameng District-ah chuan Middle School zelah ka awm a, hetah chuan BA ka pass hman tawh nghe nghe a, mahse Vai Matric pass chauh hnuaiah min dah ta a. Arunachal ram pumah Kristian te tih duhdahna a nasa sawt em em mai a. Kan hriat theih chinah ngawt pawh mi pahnih chu Krista avangin an mar tar a. Biakin an hal a, a then an thiat a, sorkar lamah report in awmzia nei bawk si lo. Keini biakin pawh a lawnga mi chu hal mai theih loh tura cement concrete a sak kan tum a. Keini Kristian chhungkaw sawm vel lek chuan Phur fe hian hnatlang te neiin tiau vut te naupang te te nen kan phur thin a, a hnuai lam chu kan zo tan a, mite hriat theih loh turin a chhungah a ruka sak zawh kan tum a, kan phur em em a. Mahse tih duh dahna a zual zel a, a lawng chheh vela an khawtlang hruaitute chu bawrhsap PA Political Assistant chuan a ko khawm a, Thiat tura kal lo chu cheng zanga chawi an ti a. Tichuan kan biakin sak mek chu February ni 28 1975 khan min thiah sak ve ta a. Keini hi a hnuhnung pawl tak kan ni a. Hmun tam berah chuan an hal zo tawh Ka bua ka thawhpui pa Vaipa chuan zanriah ei hun hian kan ina lo kalin, Hei, tunah ka lo haw a, inbiakin an ti che vek mai a rawn ti ta mai a. Ruah a tam em em mai sia, a thim chhah hle mai bawk a. Zing khawvar ve leh thir sakawrin tlan phei vang vang ila tha zawk ange ka ti a. Pathian hnena kan chhungkua kan hlan hnu chuan rilru hrehawm tak chuan kan mu ta a. Khawvar ve leh thir sakawrin ka tlan phei vang vang a. A hmun ka han thlen dawn chuan ka han thlir phei a, kan thutthleng te, pulpit te, Bible leh hlabu te chu an lo paih darh vek mai a. Cement-a a bang bul thut kan siam zawh tawh te chu an chhu chhe hneh hle em, an chhu chhe hneh em em mai a. Ka insum zo ta ngang lo va, ka mittui chu a luang zawih zawih a. A hmun ka han thlen chuan Zankhua a ruahpuiin a lo nan Bible leh lehkhabu dangte chu ka chhar khawm a, a berh vek mai a, Lalpa i biakin te an ti chim a, i maicham te an hriat zo ta, engtin nge hma kan lak leh tak ang le ka ti a. Keimah chauh chuan khawhar takin mittui nen ka vei ka vei a, Chutih lai chuan ka rilruah thlalatu ko vat ila, biakin chhe thla hi la vat rawh titu hi awm tlatin ka hria a. Thlalatu ka ko a tichuan rang takin a thla chu kan la a, a kil hrang hrang atangin kan la a, Lalpa finzia tak kha aw, Bawrhsap te chuan an va chelh lo tak em? Kan lak fel thlap hnu chuan Bawrhsap chuan tuman biakin chhe thla hi lak loh tur tih order chu a han chhuah ve hnuhnawh a. Thiante ho pawh chuan an hre ve zel a, kan inhrilh kual a, kan bungrua chu kan dah fel a, kan thinlung a na tlang hle a, a inkhawm tha duh lo ho pawh a tuar hlei hlei an ni awm e. Chawlhniah khawnge kan inkhawm tak ang le kan ti a, kan vai chuan a hmun ngaia inkhawm leh chu kan duh vek a, a chung rangva chu a la awm a, kan thir tlawn leh rangva dah that te chu an ru bo zo a ni mai. Chawlhni chu a lo thleng leh ta ngei a, Kan dan pangaiin biakin chhe tawhah chuan kan han inkhawm leh a, lung a chhe duh kher mai. Pathian thu ka sawi lai te chuan ka hnuk a ulh teuh a, ringtu rethei leh pachhe te te tanpuitu pawh nei ve lo hlir kan han thu fir fer mai chu. Hemi tuma ka thusawi tluka thinlung kehsawma thu ka sawi ka hre lo. Inkhawmna nuam ber leh Hlauhawm ber ka tawn ve chhun ka ti mai. Enthlatu ten pen leh lehkhabu nen min en reng tih ka hria a, an hmuh theih bawk a, mahse tumah hlau hmel pu kan awm lovin ka hria. A hun takah chuan Lalpa hian min ti huaisen mai dawn a lo ni. Man hlau hmel pu kan awm lo a ni. Biakin bungraw bo leh an tihchhiat zawng zawng chu Bawrhsap hnena report pek tha in kan ring a. Report chu kan han ziak a, nikhat March 1975 ah kan pe lut a. Mahse DC in engmah a tih loh avang chuan ni 22 March 1975 ah kan pe lut leh a, a chhiat tuk chuan amah ngei pawhin a rawn en a ni si a, ka hriat theih ngei tura ringin. Police ten enfiah rawh se, tunge a titu hrem tur a ni, a ti ve khur khur a. Ka hming te min zawt a, a ziah tir a. Kohhrana ka nihna te nen a tichhetu man tum man tum a hnekin Kristian te chuan kan leh tuar ta a. Kawnglaitu BRTF Kristian te sawn darh vek turin Kawnglai hotupa hnenah DC chuan lehkha a thawn leh ta zel a. He kan biakin hmun hi sorkarin min pek thlap Lehkha pawh kan kawl thlap a ni. Kan ram chin pawh cement ban leh thir lenin kan hung vek a, sorkar phalna neia sak a ni. Hemi hnu lawk hian sikul lam hotu ka hmu ta a, naktukah ka office-ah lo kal rawh tih hi a lo inziak a. Ka va kal ta a, ka pu, hei ka lo kal e, ka ti a. Ani chuan DC in a ko che a, kal rawh le, a ti ta mai a. In inzawm pindan hrang lek hi a ni a, tawngtaina hman reng reng a awm ta lo, kal pah chuan Lalpa, nangman aw, ka ti ta hman chauh a. Bawrhsap pisa chu kan thleng a, kan lut ta mai si a. Chutih lai chuan Bawrhsap chu a ram pumah leh office tina lal ber a ni a. Department hrang hrang hotute kha an lo kim thup mai a. Police lam hotu leh mi mantirtu nen ka mizia renga mi zakzum nih nak a laiin an lo lianin an lo tam nasa mai si a, ka nih dan pangai thin angah chuan zama khurhna hlawk hlawk tur a ni mai a. Mahse, Bible-a kan Lal Isua thusawi hi a lo dik tak tak a ni. Keimah hming avangin Lalte leh hotute hma an hruai ang che u. Chhanna tur ngaihtuah lawk suh u. In hmelma in an hnial thei lohna tur ka leh finna ka pe dawn si che u a. A sawitu chu nangni in ni dawn si lo va, Thlarau Thianghlim a ni zawk ang. Ka han lut chu thu rawh min ti duh lo va. Min hau ta bawrh bawrh a. He DC hi Delhi lam mi a ni awm a, IAS val a nei a, Mizoramah pawh Director of Supply-ah rei vak lo a lo awm kha. Min enkul mai a, ka lalpa that zia tak kha aw, ka hlauhna leh zamna a bo vek a, huai takin min dinpui a, engah nge ka thu lo Ka thu lova biakin in sak a han tih te chuan ka nuih a ti za lek lek zawk a. Min en ang bawk chuan a mitah tak ka en ve a, Setana tirhkoh nge huai Lal Isua tirhkoh ka ti rilru mai mai a. Ka pu, biakin sak dawnin Kristian ten DC ah phalna kan la kan la ngai lo. Kan ram chhungah Kan biakin sorkar phalna ngeia sak chu a chhiat tawh avangin kan sa tha leh mai a ni a, i phalna lak a ngai lo tih ka hria ka ti ta ve hmak mai a. EAC putar pakhat chuan a bula chair ah chuan thu rawh thu rawh min ti a. DC chu a ngawi reng a, ka thu ve ta mai a. Tunge i hming? Eng hnathawk nge i nih? An hotu ber i ni maw? A ruka pastor i ni em? Khawi lam mi nge i nih? Min ti a, ka hrilh vek a. Min en ngam ta reng reng lo zawk a. Dawhkan chu a bih a, a chum a, a thinrim lutuk chu a sen pawp pawp a. Kei chuan Ka pu, hei kan biakin tih chhiat thu kan report a, enfiah tur leh enge bo tih te pawh hre turin vawiin ni thlengin tumah i la tir lo a, kan thil tam tak cheng sing chuang man a bo tih kan report pawh tun thlengin i la ngawihpui a, engtikah nge i rawn tirh dawn, ruk ruk thil insuam leh inrawkna thil a ni a, hetiang thilah chuan report i hmuh ve leh i che nghal thin a, Kan thu ah hian engati nge tun thlenga enfiah tur i la tirh loh ka ti ve ta a. A thinrim kher mai. Ka la tir dawn alawm a ti a, kei lah pek chuan, Ka pu, in rawkna thil a nia, ni tam a ral ta a. Engtikah nge i han tir ang, lo hriat ve pawh kan duh ang, lo zin bo palh theih te pawh a nia, a ni tak tur a sawi theih mial lo maw? Ka ti ve ngat a, a thinrim a ang a ni ber mai. Office ban a hun daih tawh a, office a thawk zawng zawng tumah la haw ngam hek lo. Thim thlengin min hau a, a tawpah chuan sikul lam hotu ber hnenah chuan Mechuka ah sawn nghal rawh a ti ta a. Ani chuan, Aw le, ka pu a ti a. Office chu ka chhuahsan ta a. Office-a thawktu dang zawng zawng pawh an haw ve ta a. Mipa chu mipatna rilru hi a awm a, ka fate leh an nu ber rilru chu a lo hah hman hle a. Kan thawhna ah chuan Mizo an awm si lo, min min man ve ta nge nge a nih dawn hi an lo ti hman tawh hial a ni awm e. Naupang lah an la te si, nu ber rilru hah dan tur chu i suang tuah thiam mai awm e. Hetiang hlauhawm tak kara rinawm taka tawngtaina nena lo tang fan fan tu ka thiannu leh rinna unaute avangin Lalpan min chhan chhuak a nih ngei pawh ka ring a. Kristiante tan hian thiamthu sawi theih pawh a ni lo hrim hrim si a, diknaah pawh a tuartu zawk kan ni zel a. Kan piah lawk khua Kristian putar pawh a lo kal a. Ka buh herkhawl tluanghrui an ti che vek a, leilet buh hmin tawh min hal sak a, ka serthlum rah kung tam tak min kih sak a, ka sial pahnihin ruai an ṭheh a tia mittui nena min han hrilhtute tuarna chungchang DC-ah report kan han ziah sak te chu Keimahni bawk min huat phah leh a, a lal ber hnenah report mah ila aman a ruka a tihtir te a lo ni si thin a. Setana bill Parliament ah an put luh a, pass an tum lai vel a ni leh nghal si a. India leh ram tina ringtute min tawngtai sakna avang chauha him kan ni kan ti a ni. Tih duhdah tuartute hi hre vak hre vek lo mah ila Lalpa, i hming avanga tuartute hi awmpui tlat rawh aw, i ti fo ang u. China ramri bul te Higher Secondary School-a thawk tura tih ka nei a. Misual hrem tuarte dahkhawmna a nei a. Sualna nei lo ka Lalpa kha misualte zingah an chhiar an chhiar tel kha. Kei chu misual ngaihdam mai ka ni a, misualte zingah chhiar chhiar tel ni mah ila a awm em em a ni. Kea chhangchhe bungbawra kal ngaihna awm lo ram, khamkara kal ngai a ni a. Ram chhengchhia Himalaya tlangsang pui pui khamkara englai pawha vur vur var vo rengna ram a ni a. Dibrugarh Thlawhna tum hmun atanga darkar khat deuh thaw thlawh a ngai a. Thlawhna a chhungkua a la thlawk ngai reng reng lo chu Dibrugarh phaizawl atang chuan Mechuka khua China ramri bul te ah chuan thlawk lut turin motor in Dibrugarh chu kan pan ta a. Ka awmna Kabu a lawng bul ah hian Thla hnih chauh ka awm hman a. Min sawn leh turin DC chuan DIS DEO chu thu a pe ta a nih kha. Tirhkoh hmasa te zawng Lalisua hming avanga an tuar chuan an lawm hle thin a. Keini zawng kan lungchhe lek lek mai thin. He lei hi ka in a ni lo, thlaler hrehawm a ni tih te hi theihnghilh palh a awl hle a ni. Kan vah vaihna ram mai a ni si a. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh phawt sela tih leh hunah bung 13 atangin kan ngaithla leh dawn nia.